Pathian khuaina zara zirlai sawmpakhatna kan sawi ho leh thei dawn avangin Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Zirlai sawmpakhatna kan thupui hi Man a ni a, a chung thu ngaihtuah a ni tih a ni a. Kan chang in ngai lei Marka bung 14 chang 36 kha a ni a. Bible te neih chuan min keupui turin kan han sawm leh cheu a ni. Tin, zirlaibu te kan neih chuan zirlaibu nen min han zirpui ve turin kan sawm bawk cheu. I lo chhiar ang. Marka bung 14 chang 36. Aba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela, keia thu ni lovin, nangma thu thu ni zawk rawh se, a ti a. A thu kan chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zirlaite, thata kan zir theihna tura min tawngtai sak turin Pi Ruati i lo sawm ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah hun tha min pe a, zirlai sawmpakhatna kan rawn sawi ho leh dawn a. A bik takin he zirlaiah hian Isua Kristan min hmangaih avanga kan tan a tawrhna, a rilru hahna zawng zawng te leh kan tana inpek zia te a tharin min hriat nawn tir leh la. Heng kan sawi hona atanga keini a sawitute leh ngaithlatute zawng zawngin nangmah chuan Hlawkna leh harh tharna kan lo chan ngei theihna tura Thlarau Thianghlima kan thinlunga thu rawn sawi theuh turin leh keini a sawitute lei leh ka pawh rawn hmang turin chung zawng zawng chu Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kan zirlai hi a pawimawh chho tial tial mai a ti mai ang. Isua Krista thihna kan hneih chho tial tial a, a pawimawh zia leh kan nun atana Zirlai tha tak tak mai zir tur tun karah pawh hian kan zir ho leh dawn a ni a. Hei kan sawi tawh angin Marka bung 14 atanga bung 16 hi Krista tawrhna chanchin tih a an lo sawi te a ni ve bawk a. He bung thumah hian Isua hun hnununga a tawrh dan zawng zawng kha ziah a lo nih ve vangin tih a ni a. Tin, zirlai pakuana kan han en leh chuanin zirlaia a hun hnuhnung, he chawlhkar hnuhnung, chawlhkar khat chhunga a hun hnuhnung bungruk chhunga Markana a lo ziah chungchang te kha kan hmu leh bawk a ni tih kha kan han hre leh bawk a. Chungte chu tlemin kan han sawi chhuak leh deuh zawk duh a. He Isua Krista tawrh Hun chhung kan tih chu kar khat chhung hi Krista tawrhna chawlhkar tiin an lo sawi a nih kha. Tin, tun kar kan zirlai hianin Marka bung 14 a bik takin min luhchilh pui dawn a, hemiah hianin thu pahnih inkawkalh tak mai kan hmu dawn a ni. Chutah chuanin thu inluh thelh Markana a uar em em mai a rawn sawi, thu pakhat a sawi lai thu dang daih rawn lut leh thin. Mahse chumi hnuah thu dang rawn luh hnuah chuanin a sawi lai rawn chhunzawm leh ta thin a kha, khatianga thu inluh thelh a kha kan hmu leh dawn bawk a ni tih kha kan han sawi leh duh a. Tin, zanriah hnuhnung a kil, an kil chungchang te kan hmu ang a, Gethsemane huana a tawngtaina chungchang a huana khami hun chhunga thil thleng te kan hmu ang a, tin, Juda a khan a phatsan tur chungchang te kan hmuh dawn a, chuan thil pawimawh tak mai Isua thihna lo entirtu rimtui A chunga hriak thih chungchang te pawh kha kan en leh zuai dawn bawk a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a. Chuvang chuanin tunkar kan zirlai tur hi ngun taka kan lo ngaihthlak a pawimawh leh dawn hle a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Tin, a thawnthu pumpuiah hian thawnthu pahnih hi a rawn kal a rawn khalh chho deuh ber a Marka hianin inkawkalh em em mai leh chu thu inkalh inkawkalh tak mai chu a rawn kal tluan chhuak par a. Mahse Marka hian thiam taka chu thu inkawkalh pahnih chu Isua'n hnena a chan dan puan chhuah nan hmanrua atan a hmang a ni tiin a lo ziak a ni. Chu chu Marka hian a thiam em em mai, kan zir tawh zawng zawngah khanin kan hmu thiamin a rinawm bawk a tih kha kan rawn sawi hmasa duh a. Sunday zirlaiah hian han kai chho ta ila, theihnghilh thei loh thawnthu tih kan hmu a, Marka bung 14 chang kha tang chang 11 kha kan en chuan khalaiah khanin Isua'n phiar thu leh Bethany-ah Isua hriak thih thu kha kan hmu a nih kha. Kan hlen kut mahni hnih ah khan Isua. man dan tur ngaihtuahin puithiamte kha an lo inrawn khawm a, an man huna an thil tih dan tur zawng zawng pawh kha ruahmanna kha an nei fel vek tawh mai a ni. Mahse engtin nge an man ang tih erawh an hre an hre lova, tin Juda Iskariota khanin a man tir ang tih ngaihna pawh kha puithiam ten an hre reng reng lo a ni. Mahse sakhaw hruaitute leh Farisai Sadukaite khanin ruahmanna chu an lo nei ve thlap mai a ni tih kha zirlaiin min kawhhmuh a. He thawnthu hi chanchin tha Marka ziaka thawnthu inluh thelh pangana a ni a, helai Isua man tir tura an phiar rukna chungchang hi. A chhan chu Marka bung 14 chang khat atanga chang hnih kan chhiar khan khami thu kha a rawn an phiar thu kha a rawn sawi a. Mahse chang thum atanga chang kuana thleng erawh Bethany ah Isua Krista hriak tur thih thu, hmeichhe pakhatin a Isua Krista hriak a thih thu kha kan hmu ve leh bawk a ni. Chu chu lai tak chu Markana thuin lut thelh tia a sawi fo thin helaiah hian a pangana kan han hmu ve leh bawk a ni. Zirlai pathumnaah khanin khatiang thuin luh thelh kha kan sawi nual tawh a nih kha kan hrethiamin ka ring bawk. Thu helai thuin luh thelh pawimawh tak maiah hian zirlai tur tam tak kan hmu a. A hmasa Isua'n phiar ru tih kan hmu a. Tin, Isua hriak a thih tih kan hmu leh a, an chet dan phung in an loh zia a kha Marka hian rawn lan chhuah tir a tum ta thin a ni. Kan sawi tawh angin zirlai hmasa lam lam tam takah khanin thil pahnih inkawkalh tak tak mai a kal a a rawn sawi thin a ni tih kan sawi tawh kha. Khatah khanin thil tha leh tha lo Chungchang hi Marka hianin a rawn sawi lang chho char char mai a ni. Helaiah pawh hianin thu inkawkalh tak mai, thu kal zawm pat a sawi lovin Isuan phiar thu leh Isua tana thil tha tak tih chungchang kan lo hmu ve leh bawk a ni. Tin, Marka hian he hmeichhia hi tu nge a nih tih a sawi miah lo. Eng ang mi nge, eng ang a hming pawh a sawi lo a ni. A rawn sawi lang duh lova, mahse a thil tih erawh, Isua tana a thil tih erawh a hriak rimtui a khen buak khami Spinard hriak rimtui a lei buakah kha khatih hun laia duli 300 aia tam man hu a ni a a ti, Marka bung 14 chang ngana khan. Chutiang khawp a tam a nia, chu chu Patling ina an kum khat chhung hlawh a ni daih mai a ni. Chu chu Isua Krista hnenah khan leih buakin a awm a. Chu laiah chuanin Juda Iskariota khan engtin nge a lo tih kha? He hriak hi duli 300 aia tam zawk a hralh a, mi retheite hnena pek theih a ni si a. An ti a, tichuan a chungah chuan an phun nawi ta a, tiin kan hmu a ni. Judy Iskariota khanin hrala mi retheite hnena pek chhuah atan khanin a lo awt em em a ni tawh. Mahse a awh dan phunga hi a dik lo a ni tih zirlai hian min rawn hrilh chhunzawm zel a, Bible paw'n min rawn hrilh chhunzawm zel a. Helaia Isua Krista a hralhna man erawh hi chu, Juda Iskariotana a hralhna man erawh hi chu, Puithiam tena an pek phal tawk chin lek mai duli zat duli 30 kha a ni ve thung a ni tih kha kan hmu a, a let sawmin a inthlau tihna a nih chu. A pawimawh em em lai pakhat chu Marka hianin kha nu kha kan tih ang chu hriak rawn lei bawtu kha a mizia leh a nihna te kim chang taka sawi ni si lo A hriat chian miah loh khan Isua tana thil ropui tak a rawn ti si laiah leh Isua Krista hnung zuitu ni mek Juda Iskariot-ana an phatsana an hralh ta mai a kha a inpersan em em a ni tih kha zirlai min rawn kawh hmu a. Chutiang chuanin keimahni nunah pawh hian ringtu inti si, Seventh-day Adventist inti si, Zuk leh hmuam lamah lo fihlim leh si lo, chawlhni dik hmang inti si a, chawlhni dik hmang leh si lo, hna lama vang ten emaw, kawng hrang hrang avangin dik lo takin kan lo awm ve thei tihna a nih chu zirlai pakhatnaah chuan. Mi dang daih mai Isua Krista hnungzuitu ni ve lem lo khan Amah a ngial anga na zuitu ni ve lem lo khan Isua tana thil ropui tak a neih zawng zawng. te chu ni kher lo mah se patling kum khat hlawh zat meuh mai han leih buak phal ngam a kha. Lalpa tan thil ropui tak a thihna nena inzawm tlat mai hriat a kha, hriat thih a kha a ni leh lawi si a ni. Chu chu thuin luh thelh tak mai laia chu a ni a, tin zirlai pawimawh tak mai khalaiah khan kan zir bawk a, tuna kan sawi ta ang khan keimahnia ringtu inti sia Pathian thu awm leh tak tak si lo, Pathian lehkha thu hi cover a inhman mai te i awm thei ta a nih chu. Juda Iskariot-a nun chiah kha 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 a ni ta a ni. Chu chu zirlai hianin mi var pawh thiam tir a tum hle niin ka hria a. Helaia thu lawmawm tak mai hmeichhe chungchang Isua'n a lo sawi hi kan kan chhiar teh ang. Changkuahnaah khanin ti tak meuhin ka hrilh a che u. Khawvel zawng zawnga khawiah pawh chanchin tha an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang a ti a ni. Tun thleng pawhin he he nu chanchin hi kan la sawi fo a ni lo mi? Tin, khalaiah khan Juda Iskariot-ana a lo ui em em tangka, mi retheite hnena thil tha mi chunga tih nana lo hman a tum rilruk dana kha tlem tein han sawi zau leh ta ila. Isua Krista khan kei chu in hnenah ka awm reng dawn lova, heng mi retheite leh Kut dawh te, heng rethei te hi in hnenah an awm reng dawn, in duh duh hunah in tanpui thei tiin a sawi a nih kha. Chutah chuanin zirlai pawimawh tak mai pawh kan hmu leh a ni maw? Kan nun ah hian rawng kan bawl theihna hun bi a awm dawn a, kan bawl theih loh hun a awm dawn bawk a ni. Chumi kan bawl theih hun chu kan man thiam a ngai a ni tih kha Var pawhna, keimah ka zirlai atanga min var pawh tir, kawng danga min var pawh tir niin ka inhria a. Chuvang chuanin kan theih hun lai kan hman thiam, dam hrisel taka kan awm lai hun te kan hman thiam a pawimawh zia min hmuh tir bawk a ni. Tin, zirlai chuanin helaiah hianin Juda Iskariot-a kha rukru a ni a ti zawk hial duh a ni. A chhan chu A tih loh tur pui a mana eiruk duh avanga khatianga sawi a nih zawk a, sumkawltu nia Juda Iskariot-a kha a lo eiruk theih nan khatiang hamthatna a lo hmuh theihna tur atana ti zawk a nih avangin zirlai chuan rukru a ni ti duh tih pawh a sawi duh hial zawk a ni. Tin, John-a khan chu chu kan hmu a, John-a bung 12 chang li atang chang ruah khanin khatiang khan kan hmu a ni. Tin, helaiah hianin kan sawi zau belh leh deuh chu tha tih hi a lo sawi nual mai a, thil tha tih te, thil tha tak tih te, tin chanchin tha tih te, remchang tha tih te kha kan hmu nual bawk a ni. He thumal hmun ki kawi kual tak a an hman si hi Isua Krista tih boral an tuma an phiarna ah khanin Chanchin tha sawi nikhua reng rengin sawi tel zel a nih dawn tih min hrilh a ni tih kha kan hmu a. A chhan pawh he an phiar rukna hian mihringte chanchina mihringte chhandamna atana Pathianin a fapa pek a tumna chu a a tak rawn chantir tak vang a ni tiin kan hmu a ni. Chuvang chuan khalaia thil tha tih a hmanna tawngkam thumal khanin Isua Krista kan tana chhandamna a rawn thlenna tur thu pawh kha a rawn hril tel a ni tih kha helaiah hian kan hmu thiam bawk a. Tin, thil pakhat leh chu Isua Krista khan hmeichhe chungchang kha sawi chanchin tha kha sawi ve zel a ni ang tih an sawi kha a dik a ni. Kan sawi tel zel. Marawh chu helai pawh hianin thil pakhat ve leh thung chu Juda Iskariot-a kha A chanchin hi kan sawi tel ve tho a ni tiraw? Ama chanchin pawh hi Isua phatsantu tiin vawi tam tak kan sermon naah pawh an lo hmang ve tawh thin a, tin sawi a hlawh ve hle tho a ni tih kha kan hmu thiam bawk a ni. Chuvang chuan helai Sunday zirlaia thu inluh thelh pawimawh tak atang hianin phatsantu leh Amah Pathian tana thil tha titu nun atang khanin khawi zawk nunah nge kan tan ve dawn tih kha zirlai hianin mi var pawh thiam tir a duh a ni. Kan zirlai hi pawimawh thin khawp mai. Thawhtanni-ah kan kal nghal mai ang a, a thupawiah hian zanriah hnuhnung chu tih a ni. Hei hi. Marka bung 14 chang 22 atanga thum khat te, Exodus bung 24 chang riat te chhiar turin min ti a, hun in neih hunah lo chhiar turin kan sawm nghal duh chauh a. Tah hianin Kristiante thurin a pawimawh em em a awm a ni tih kha kan zirlain a rawn sawi a, chu chu kan sawi hona atangin sawi chhuah kan tum dawn a ni. Marka bung 14 chang 12 kan chhiar chuanin hemi ni hi chhangdawi dim telh loh kut a ni hmasa ber kalhlen kut beram no an talh ni a ni thin a ni. Hetah hian kalhlen kut chaw an kilh hona pawh hi ni nga ni tlai thim tawh hnu a ni ngei ang tih a rinawm bawk a ni. Hemi tum hian zanriah hnuhnung an kilh lai ngei hian Isuain an hriat rengna inkhawm inkhawm thar hlak a rawn a rawn phawrh chhuak a ni hemi tum hianin. Chu inkhawmna chu pakhatnaah chuan Judate kalhlen kut an lawmna nen khan a inzawm a, pahnihnaah chuan Israel fate Aigupta ram atanga hruai chhuah an ni a, Sinai tlang an thlen a, Pathian nena thuthlun an neihna kha an thuthlung Pathian nena an thuthlunna kha Chhinchhiah nem ngheh theihna turin ran thisen kha an tun a, an ran talh thisen kha Mosia khan a la a. Tichuan, Exodus bung 24 chang riata kan hmuh angin tihian a lo cham thin a ni. Ngai teh u Lalpa chuan heng thu ang hian nangni nen thu a thlung ta, hei hi a thuthlunna thisen chu a nih hi tiin thisen khat mipuite chungah khan theh phah khanin Mosia khan a lo sawi thin a ni. Tah hian thil mak deuh mai chu Isua'n a rawn din thar zanriah hnuhnungah erawh hi chuanin Beram no an talh miah lo a ni. Engatinge Beram no kha an talh ziah thin se an talh tak loh kan tih chuan he Beram no an talh tur aiah hian amah Isua Krista ngei kha talh a ni dawn a ni tih entirna a ni tih hi kan zirlai atanga kan hriat tur pawimawh tak niin ka hria. Tin, Zanriah hnuhnung an kilh ho tuma an ei chhang hi Isua Krista taksa entirna a ni a, hei hi amah ngei pawhin hei hi ka taksa min hriat reng nan ti thin rah u tih a tunlai keini ringtute pawhin a kan tih thin reng kan hriat rengna tur atana a lo hlan Isua Krista'n ama taksa ngei a lo hlan a ni a, tin kha thuthlung tharah khan thisen a nem ngheh a nih kan tih tawh kha. Kha thisen kha amah Isua Krista thisen ngei uaiin entir a ni bawk a ni. Tin amah Isua ngei inti hian a lo sawi, hei hi ka thisen mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni tiin Marka bung 14 chang 24 ah ziak kan hmu bawk a ni. Tin, zanriah an kil ho lai tak hian a zirtir zawng zawng ten amah an la phatsan vek dawn a ni tih a rawn sawi ta a ni. Hei hi Zakaria lehkhabu kan en chuan, Beram vengtu chu ka vuah ang a, beram rual chu an darh ang tih a lo ziak a. Tah hianin beram pu a tih, beram vengtu a tih hi Isua Krista tihna a ni a, a beram te tih hian zir a zirtir te an ni tih kha he Zakaria ziak atang hian kan hrethiam thei bawk a ni. Hetianga thu khal tak mai a sawi hian zirtir te kha a ti hnual em em mai a ni. Amaherawh chu beiseina thu pawh kha Isua khan a sawi tel bawk a ni. Ka thi anga nimahsela ni thum nia ka tho leh dawn a ni tih kha a sawi tel nghal bawk a ni. Tin, zirtirte thlen hmain Galili ramah a lo va kal hmasa bawk dawn a ni tih te kha a lo sawi lawk sa vek a ni Isua'n thil lo thleng tur zawng zawng kha. Heng a thil lo sawi lawk hi Isua an zalhna thlan ruak a lo awm tlangval pakhat khanin Isua ruang hriak rimtui chulh tura va kal hmeichhiate hnenah a lo sawi chiah chiah kha a lo ni bawk a ni tih kan zirlai tang hian kan han hre chhuak leh thei bawk a. Hengte hianin Isua ina lo sawi lawk zawng zawng te hi a takin a lo thleng famkim vek a ni tih min hmuh chian tir a. Hetah hian Isua Krista hi kan rinna min ti nghettu atan a pawimawh hle in a lang bawk a ni. Hei hi Marka bung 60 chang sarih kan en chuan kan hmu thei a. Hei hian Isua thutiam hi a pawimawh hle a ni tih a ti chiang lehzual a ni, a ti. Nimahsela hengte hi zirtirte khan pawm harsa an ti em em thung a ni. Petera phei kha chuanin a pawm thei lo lehzual a, a thiante zawng zawngin phatsan vek mahsela ani chuanin a phatsan ve dawn lo a ni tiin a sawi pung pung a nih kha. Isua erawh chuan tha taka sawi chhum zawn a sawi chhum zawm zel a. Petera ngei hian ar vawi hnih a khawn hmain vawi thum min phat dawn a ni tih thlengin Isua khan a lo sawi lawk a ni. He a thil sawi lawk hian Isua chung thu rel a nihna leh Petera'n amah a phatsanna awmze thuk tak a nei dawn a, chutiangin hetah pawh hian awmze pawimawh tak a nei a ni tih kan zirlai khanin a rawn sawi a. Heng hi a pawimawh em em a. Ti hian zawhna a rawn zirlaina rawn dah hi kan chhiar anga, Pathian hnenah thil eng emaw i tih ngei tur thu emaw, i tih miah loh tur thu emaw i sawi a, mahse i sawi ang lo taka i tih leh si, i tih leh loh si emaw, tih leh si emaw tum a awm tawh em? Chutiang atang chuan eng zirlai nge i zir chhuah theih a tia ni. Bible-ah pawh khan kan hmuh kha unau pahnih a pa in ti tura hnathawk tura tih a u zawkin ka ti ange a ti a, a nau chuan ka ti dawn lo a ti a, amarawh chuan a u khan a ti leh miah lo a, ka ti lo ang titu a nau zawk khan a ti leh a ni tih te kan hmuh kha. Khatiang deuh khan kan nunah hian tute hnenah ho te te anga lang ka lo ti ange kan tih kan tih leh si loh. Ka lo kal ange kan tia kan kal leh si loh. Ho te te atang hianin keimahni kan mihring mihrinna, kan inrinna leh rinlohna te pawh hi a siam ve thin a ni. Chutiang chiah chuan Isua hian Pathian hnenah hian thu kan lo tiam a, chutiang a nih chuan chuti chuan ka tih ang tih tiam te kan lo nei a nih chuan kan tih ngei ngei a pawimawh a. Kan ti dawn lo a nih chuan kan tih theih loh tur kha chu kan intiam lo ang a. Nangma zarah, nangma thil tih theihna nen chuan ka ti thei ang tih ka intiam e kan tih en erawh chuan thuhran a ni tih kha he kan zirlai zawhna atang hianin tlemte ka rawn chhanna ni salangin kan zirlaite kan ngai kan ngaithla chhunzawm zel dawn nia. A lawmawm hle mai. Thawhlehni zirlai kan kal chhunzawm ang a. A thupui a rawn dah hi Gas Money tih a ni a. Marka bung 14, chang 32 atanga 42 hi kan thlur bing dawn a ni. I hun neih remchan hunah khami bung leh chang kha i lo chhiar dawn a nia. Thawhlenni zirlai kha khami chhungah khanin a chip chiarin a inziak vek a ni. Hun te a reih loh nanah ka rawn chhiar vek tawh dawn lo va, zawhna in a rawn tan nghal a. Gethsemane huana Isua tawngtai hian eng nge a dil? Engtiangin nge a tawngtaina chu chhan a nih tih a ni a, kan rawn sawi ho ang a. Isua leh a zirtirte khanin Kalhlen kut chuan ei kham khanin Jerusalem khawpui chu an chhuahsan ta a, Kidon ruam an kan a, Olive tlang panga awih tlang a awm pakhatah khanin huan pakhat chu an pan ta a ni. Gethsemane tih hi A awmzia chu hriak sawr tihna a ni a. Helai hnaiah hianin ih olive hriak sawrna a awm a nih a awm a ni maithei a, amaherawh chu a awmna lai tak erawh chu hriat theih tawh lo va, a chhan chu AD 70 khanin ah Rom sipai te khanin Jerusalem khawpui an hual khanin Olive tlanga thingkung awm zawng zawng kha an lo kih thluk vek tawh avang khanin a awmna hmun chiah hi hriat theih a ni tawh lo a ni. Tin, Isua leh a zirtirte kha an inzui chhuak ta a, a dang zawng te kha chu a hnutchhiah ta a ni. Tin, Petera leh Jakoba leh Johana te kha tu ah te kha chu an pathum khan a inzui hran tir a, amaherawh chu a piah deuh lawk an han thlen khanin anni pawh chu a hnutchhiah ta ti khan lo awm rawh u, lo tawngtai rawh u tiin a hnutchhiah ta a. Bible kan chhiar kha chuanin a inziah dan zawng zawng kha kan hre vek thei dawn a, amaherawh chu a kip kawiin ka rawn sawi tawh dawn lo va. Khatia a hnutchhiah a hnutchhiah tawh hnuah khanin hetia a zirtirte lak atanga a inthiar fihlimna hianin A lo a mal telh telh a ni tih te leh a khua pawh a har anga a lungngaihna te leh a mang an ruk tur zia te pawh kha a hriatthiam theiin ka hria a ni. Tin, Isua hi a hreawm tawrh turna lakah khanin ih lak kian thei a nih theih nan khan a tawngtai a, mahse chu chu Pathianin rem a tih chauh lo ni a. Tuna kan Sabbath School changvawn kan rawn chhiar tak kha ka rawn chhiar nawn leng a, Marka bung 14 chang 36 ah khanin Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela, keia thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se, a ti a. Helaia i Aramaic thumala hemi Abba a tih hi Marka hianin ka pa tiin a rawn let a. Helaia ka pa tih hi naupang duhawm takina, naupang ngilat awm takina Apa a tia tihnaah hianin. kan lo ngai mai thei a, amarawh chu i he he tawngkam hi. Aramaic thumal chuanin Abba tih hi ka pa tih a nia, mahse khatianga naupangin a pa te duhawm takin a pa te an koh khanin Abi tiin an lo let a ni. Abba tih kha chu ka pa tihna a nih chu. Ka pa tih tawngkam a hmanna hianin chhungkhat hnai nihna entir leh a pa nen an inzawm ngheh zia kan hriat theih phah bawk a ni. Isuan a dil chu hreawm tawrh tur lak la a lak kian sak nan a ni a, amaherawh chu a pa thu thu tuna Bible chang kan rawn chhiar tak ang khanin a pa thu thu ni rawh se tiin a inhlan thlap mai a ni. Marka bungruk chang sawmah khanin zirlaiin a min lo zirtir pakhat chu Lal tawngtaina nen khan tehkhin ang che tih a ni a. Marka bungruk chang sawm kan chhiar chuanin I ram lo thleng rawh se, i duh zawng van nan tih angin lei a min ti rawh se tih kha a ni a. A tawngtaina Pathianin a rawn chhanna chu ni lo tih hi a lak kian sak dawn lo va, a chhan pawh he thil a tawrh vang chauh hianin he khawvel hianin hnehna leh chhandamna a lo thleng thei chauh mai a ni. Chuvangin a tawngtai chhanna chu tuna a tir lama zawhna a rawn zawh kha a tawngtai chhanna chu ni lo tih kha a ni ni. Harsatna leh manganna kan tawrh laia min tanpui theitu thian tha kan neih hi a thlamuan thlak hle mai ni. Philippi Bungli chang 13 a kan hmuh ang khanin min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni tiin a lo ziak a. Mahse mi tam tak chuan nimahsela tih tawngkam hi a a awm ve tlat in hei nimahsela tih tawngkam a in tan hi a awm ve tlat mai ni. Philippi Bungli chang 14 vekah khanin he thu hi an lo theihnghilh thin a, heti hian a sawi a ni. Nimahsela ka manganna ah te hianin min lo manganpui hi in ti tha e tiin hemi ang chiah hianin Gethsemane huana Isuan a thlak hlel kha a ni a, amarawh chu a thu kan chhiar ang khanin a thiante kha a mangan em em a, thisen thlantui far zawih zawih a tawngtai laiin a thiante kha an lo mutthluk san a nih kha. A zirtirna hetiang kha hetiang tawngkam kha a beisei ber kha a nia. Mahse a tawp a tawpah chuan ama rual a kal a, roreltute nena inpeih hmachhawn ve turin a ti ta ngawt a nih kha. Anni chu ani chu inpeih mahse anni chu lo in an inpeih si lo a ni ti. Marka bung 14 chang 37 ah khanin Tihian Isua'n Petera hnenah a ti a ni. Simeon, i hmuhil a ni maw? Darkar khat, darkar khat pawh inring rengin i awm thei lo a ni maw? a ti a. Khatiang chiah khan Simeon tihah khanin hemi zirlai ka zir hianin keimah hming ka indah a. Lianmam, darkar khat chauh pawh inring rengin i awm thei lo mi min ti ta sela engtinge ka chhan ang tih kha keimah khan zawhna lian tak kha a lo awm a ni. Chuvang chuanin Thlemna kan luh lo nan inring rengin i tawngtai theuh ang u tih kha thawh leh ni kan zirlai zir theih te a ni se ka lawm e. Lawmawm hle mai Nilaini zirlaiah kan kal nghal mai ang a, a thupuiah hian an zavaiin Isua an tlanchhiat san tih a ni. Marka bung 14 chang 43 atanga nga hnih kan en chuan he zawhna hi he Bible chang ka rawn sawi kha kan lo chhiar theuh ulangin he zawhna hi In lo chhang theuh bawk dawn nia. Hetah hian chhandamna ruahmanna pawimawh em em eng thil nge thleng tih a ni. Isua hi a thian hnai ber ber te zinga mi, amah hnaih bertu Juda Iskariot-a kan tih khanin hmelma te hnenah a hral a ni tih kan han hriat hianin a mak a ni ta ro maw? Thian tha ber te zinga mi ina A chhiat theihna ber a thihna tur han ruahmanpui kha chu thil rapthlak tak niin a lang a ni. He chanchin hi chanchin tha bu te hianin chipchiar takin an ziak lem lo a ni. Amaherawh chu Lalpa Zawlnei Ellen G. White hian chatuan nghahfak phek zariat panga ti hian a lo ziak a. Juda hi a nih phung rengah tangka ngaina mi a ni a, chutih rual chuan tun tuma a pawi khawih ang em em a lian tham thil hi chu a la ti ngai bik lo thung. Duhamna rilru tenawm zet mai chu a nun khalhtu ber a nih thlengin a chawm lian zel a. Chu a sum ngainatna chuan Krista a hmangaihna pawh a luah lan ta hial mai. Sual pakhat bawia a lo nih tak hnu chuan sual dangte pawh la tih zel tur La ti zel turin Satan Setana hnenah a inpe ta a ni, a ti a ni. Pawimawh hle ta ro sual pakhat te pawh kan zuah lian a nih chuan sual dang ti tur khan kan rilruah khan pawi tih lohna kha a lo awm tial tial dawn a ni tih he Juda Iskariota chanchin atang pawhin zirlai pawimawh tak kan zir theihin a lang a ni. Tah hianin sual kan huat a pawimawh zia pawh a lang chiang hle in ka hria. Tin, inphatsanna hi thil pawimawh tak a nia, mi zawng zawngin a kan duh loh thil a ni a. Hetah hianin phatsantu ngei pawh hian nakinah chuanin he inphatsanna hi an haw thin a ni tih hi Mathaia bung 27 chang thum atanga chang sarih kan chhiar pawh hian kan hmu thei bawk a ni. Juda Iskariota thil tih phei hi chu a huat thla leh lehzual a, a chhan chu thian tha tih hmai kawr kha vuahin kha puan kha sinin Isua hi a man tir a ni. Mipuite hnenah leh puithiamte hnenah khan a lo hrilh lawk vek a, Ka fawh apiang chu amah a ni ang tiin a lo hrilh lawk a. Chuvang thian tha tak angin a va fawp ngei mai a Isua kha tichuan an rawn man ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan a thil tih tum tenawm tak chu Isua leh a zirtirte dang lak atang hian Juda Iskariota khan a thup thup a tum tlat a, hei hi a tenawm lehzualna chu a ni a ni tih kan zirlai pawh khan chiang takin a rawn sawi a ni. Isua an han man chiah chu an buai ta nuai nuai mai a ni. Tu emaw tu emaw chuan khan daih a phawi a, puithiam lal ber bawi kha a beng ding lam a sah thlak sak a ni tih kan hmu a. Hei hi tunge ni tih ziah awm lo marawh chu Johana bung 18 chang 11 kan en chuan hei hi Petera a ni tiin a lo sawi a ni. Tin, Isua'n mipui pungkhawmte chu a han zilh ta a, Biakinah nitin Pathian thu zirtirin ka awm thin a, min man si lo a, engate nge tunah a ruk a ral a, suamhmang khandaih te nen suamhmang ang maia ang maia min rawn man tak le tiin a ti a ni. A dik chiah reng a ni ta ro maw? Nitin awlsam taka man theih nih lai khan man si loin a ruk a ralin an rawn man ta hi. Nimahsela heng zawng zawng hi sawi lawkna zawlnei ten an lo sawi lawk, Isua pawn a lo sawi lawkna ti famkimtu, ti thleng famkimtu a lo ni ta zawk daih mai a ni tih kan zirlai tang pawh hian kan hre thei a ni. Tin, hemi tuma thil thleng hi Isua Krista tawrhna chanchin thil pahnih inkawkalh tlat A thlen thin zia tilangtu dang pakhat a ni leh a ni, a ti. Messiah kha mihring ten tih boral tum eng ang mah se, Pathian thil tum chu a ding chang chho zel dawn a ni tih kha kan zirlai tang kan rawn hmu thei bawk a ni. Tin, zirtirte chu an zavaiin an tlan chhe ta vek mai a ni tih kan hmu a. Petera erawh hi chuanin a bih rukna atang khan a lo chhuak a, Isua kha a rukin a va zui ve ta a ni. Ama ro chutah khan buaina na men lo a tawk ta a ni tih pawh kan hmu bawk a ni. Hei hi Marka bung 14 chang 50 pakhat leh nga hnih kan chhiar chuan kan hmu thei a. Tin, tah khanin Isua kha tlangval pakhatin a zui ve a ni tih kan hmu bawk a. Mahse, chu tlangval chu tunge a ni tih sawi lan a ni lo va, chanchin tha bu dangte hian engmah an sawi lo. Amaherawh chu mi thenkhat chuan he tlangval hi Marka a ni ngei ang tih an ring bawk a ni. He tlangval hian puan var, puan zai sin var a sin a, amaherawh chu khatah khanin Isua hnungzui tu i ni em tih Kha hlauhna avang khanin kha a puan var sin lai a neih chhun pawh tlansan khanin hnuchhiah khanin Isua kha a tlansan ta daih mai a ni. Tah khan enge kan rilrual lo lang tur kan tih chuan neih zawng zawng kalsan a Isua hnung zui aiin neih zawng zawng kalsan a Isua tlansan Nen khan an inlet ling daih ni ta ro maw? Chuvang chuan heta tang hian keinina kan inngaihtuah tur chu keini hian kan neih zawng zawng kalsanin Isua hnung kan zui dawn nge? Kan neih zawng zawng hnuchhein Isua zui loin khawvel thil kan um zawk dawn tih kha kan rilruah inzawt theuh la thain ka hria. Petera hianin kei chuan i ka phat ve dawn lo reng reng ka thiante zawng zawng phat mahse tih khan a lo sawi pung pung kan tih kha. Tah hianin kan zirlai tanga kan zir chhuah tur pakhat awm chu enge kan tih chuan Petera hi Kalhlen kut chu hlui kilh tura ruahman tura a tih pawh khan. A tirhte, Isua'n a tirhte zinga tel ve kha a ni ta. Tin, Isua man a nih hnu pawh khan a zirtirte'n an phatsan vek tur a sawi pawh khan Petera'n, I, i thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat lo ang che, lo ti ngamtu kha a ni ve a ni. Tin, Isua'n inring renga awm tura a tih kha a tihhlawhtlin sak ta chuang lo a ni Petera kha chuanin maw? Isua'n an man zanah khan Puithiam Lalber bawi beng a sahthlak sak kan tih tawh kha. Tin, Puithiam Lalber hnena Isua'n hruai a nih khan chu mihring chu in sawi chu ka hre reng reng lo tia an chhiar loh hial a phatsantu kha Petera bawk a ni. Tin, Petera a ṭah thu hi Marka bung sawmpali-ah hian Petera a ṭap tih a ṭahna chungchang khan khar a ni tih kan zirlai khan a rawn ziak a. He thil thleng zawng zawng hi tuna Petera thil thleng paruk ka rawn sawi tak te kha Kan en chuan tunlai kan hawn a, ringtute, Isua zuitute kan thil tawn te nen hian a inang hle a ni tih kha kan zirlai tanga kan zir chhuah theih tur te a ni e. A lo awm hle mai ni ngani zirlaiah kai chho ve leh ila, kan thupui hi tunge i nih tih kha a ni a. Marka bung 14 chang 53 atanga chang 72 na thleng khan kan en ho dawn a ni. Khalaiah khanin Pi Ruatin tawk fang chu Petera chungchang kha a rawn sawi lut tawh a, kan sawi thui lutuk tawh lo vang a, mahse Isua chungchangah hian pawimawh tak tak mai kan en ho leh dawn a ni. Helaiah pawhin thuin luh thelh Marka hian a rawn sawi lut leh a, chutah chuanin Markana thuin luh thelh a sawi hnuhnung ber a tawpna ber tur a parukna a ni nghe nghe a ni. He zirlai ziaktu hian Marka thuin luh thelh ziah hi a rawn mention nasa khawp mai a, ah zirlai pawh min pe tha hle niin ka hre bawk a ni. Helaiah hianin chang Marka bung 14 chang 53 atanga nga kuah khan Sanhedrin te hnena hruai a, ah puithiam lalber te hnenah pawh hruai a, a chung thu rel a nih chungchang kan hmu a ni. Mahse a chung thu an rel a, an han sawi tak ngial a, Isua han demna tur han thah thil kawp hial a sual a tih tur awm ang reng reng kha an hmu thei lo va ni. Tin helai an demna te a hauh ve zia chu han han en han chhiar ta ila. He mi hianin chang 50 pariatnaah khanin he Pathian biakinn kut a sak hi ka thiat anga ni thum ni thum chhungin biakinn dang kut a sak loh mi ka sa ang A tih kan hria te an ti nih chu. Chutiang te chu an ho lam mai mai kan ti khawp a, a chhan chu amah kha sual a han puh thluk tumna tur, thi tur khawp a han puhna tur kha an hmu reng reng lo a ni. Chang 50 pakuana khan nimahsela chuti pawh chuan an hekna thu chu a inhmu thei chuang lo a ti a ni. An hekna thu-ah khanin Isua an demna tur kha hmuh thiai, hmuh theih tur reng reng a awm loh thu kan hmu a ni. Helaia chang 50 pakua ah Sanhedrin hmaa Isua din hi a chung thu an relna tura a din hmasak berna a ni bawk a ni tih kha zirlaiin a rawn mention a. Tin, a hnuah chuanin Puithiam Lalber chuanin Isua kha a nihna chungchang, Messia a nihna chungchang Pathian nung chhang meuh khan a nawr khan Isua khanin zep awm miah lovin a chhang let nghal a ni tih kan hmu a. Messia chu a nih thu a hrilh a, chutah chuanin Daniel bung sarih chang 13 atanga chang 14 kha min va hriat chhuah tir a ni. Chulaiah chuanin Pathian ding lama thu van chhumte nena lo kal tur mihring fapa chu amah ngei a nih thu a sawi ta vek mai a ni tiin zirlai hianin a han sawi a. Chutiang te chu Puithiam Lalte tan kha chuanin hmuh thiam phak loh, hriat thiam phak loh a nih avang khanin khatah chiah mai khanin a kawr fual te chu pawt thlerin Isua chu an chhia a hlawh a, a hlawh bawrh bawrh mai a, a tih zirlai chuan ama duh dan ang ngeiin thiam loh chu a chantir ta nge nge a, a ti a ni. Anmahni duh dan ang ngei chuanin thiam loh chu an chantir a, Juda sakhaw hruaitute chuanin Isua Hmaiah te chuan chil an chhak a, a mit ten tuam lai khan a hmaiah te an beng a, tunge i hmai beng che? An an tia an zawt vel a, sawi tur te khan an nawr a. Mahse, Isua chuan i ngawi rengin, ngawi rengin a awm a, an chil chhahna te zawng zawng te, an ben an sawisakna te zawng zawng kha ngawi reng khan a tuar a ni tih kha kan hmu a ni. Hetia Isua thu ngaihtuah a nih lai, a nih lai Isua'n thu dik tak tak a sawi lai khanin. Tuna pi ruatin a a han sawi tak zauh zauh mai Petera chungchang kha helai hianin Marka hian a rawn la lut ve leh a ni. Isua an man a an chhal lai khan Petera chungchang kha Marka hian a rawn zep ve leh zel mai a. Petera kha pawn lamah khanin hmeichhe pakhatin, Nang pawh hi Isua Nazareth mi hnena awm kha i ni, i nih hi, a ti a. Mahse Petera chuan tinge tih? Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, a ngaihna reng pawh ka hre, ka hre lo, a ti a ni. A vawikhatna tan a han pha a. Tin, sum hmunah chuan a va chhuak a, tichuan ar a khuang ta a. Tin, nula chuanin a hmu a, a kianga dingte hnenah chuanin, He mi hi an zinga mi a ni, a ti leh ta a. Nimahsela, Pe a pha leh a. Tin, reilote a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah, An zinga mi i ni ngei mai, Galili rama mi i ni si a, an ti a. Ani erawh chuan, Chu mihring insawi chu ka hre lo, tiin anchhia inhlawhin chhia a chham ta a. Tih kha kan hmu a ni. Tin, chumi hnuah chuan ar a vawi hnihna atan a khuang a ni tih kan hmu a. Chumi ar a khuan velah chu Petera chuan a inhre chhuak a, a tap ta a ni tih kha kan hmu a ni. Petera chuan Isua khanin khenbeh ka nih hmain ar vawi hnih a khuan hmain min phatsan dawn vawi thum a ti nih kha. Chu chu an hriat chhuah khan ar an khuan meuh khan an hriat an hre chhuak ta I Petera chu a tap ta zawih zawih ni tih kan hmu a ni. Helaiah hianin zirlai pawimawh tak mai sermon na pawh an sawi fo tawh reng a, nangni pawn in lo ngaihthlak tawh fo pawh a rinawm a ni. Zirlaiah pawimawh tak mai chu Isua zuitu ni reng si hun khirh hunah, hun harsat huna Isua phatsantu turte entirna pakhat a ni tlat dawn a ni. Ni nunungah chuan Isua Krista hun nuhnung hi ni nuhnung angin lo dah ta ila. Khatih hun laia Petera te Isua hnung zuitute tan kha chuan a beidawn thlak dawn lutuk a ni. Thih an la ngam lo Krista tan khan. Mahse a hnuah chuan thih an ngam thu erawh chu kan hmu. Tunah hian Isua Krista hnung zuitu angin kan awm mai thei. Mahse hun khirh, hun hnuhnungah harsatna chu el tiangin a rawn la thleng dawn a. Zirlai hmasa lamah te pawh kan sawi tawh kha. Ringtute, Pathian mite avangin hun ni, hun leh ni te chu pawh tawi ni suh sela, damkhaw chhuak reng an awm dawn lo a ni, a tih kha. Chutiang hun harsa te chuanin ringtu intisitei Pathian phatsantu turte an awm ngei dawn a ni tih he zirlai atang hian min hmuh thiam tir a ni. Chutiang zingah chuan nang leh kei hi kan tel dawn em? Vawiin ni atanga kan Kristian nun hi kan inbih chian a ngai zel dawn a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Tin, zirlaiin a a rawn sawi hi ka duh ve em em mai a. A inthiam lo lutuk a ti Petera chu a tap ta zawih zawih mai a ni an ti a. Tawngkam hi tunlai ve khawp mai a, a inthiam lo lutuk a a ti a. A inchhir lutuk a te han ti bawk sela, a inchhir ngawih ngawih dawn a ni tiraw Petera kha. Chutiang chuanin dinhmunah chuan a awm a, Isua thaw leh khan vawi thum Petera hnenah khan thu a zawt a nih kha maw? Chuta tang chuanin Isua Krista kha hnenah khanin nasa zawkin Petera kha Lalpa tan a hun tawp thlengin rawngbawlin a nun kha a hmang ral a ni tih kan hmu ve thung bawk a ni. Hun kan la neih lai hian, nang leh keiin hun kan la neih lai hian Krista hnung zui turin i inbuatsaih zel ang u tih kha sawmna ni bawk selangin zirlai paragraph hnuhnung bera mi hi kan chhiar duh a. Hetia nuihzat bura Isua an siam mek lai hian rorelna in hnuai lama Inhual chhung kawt laia awm Petera erawh chuan Isua'n a lo sawi lawk ang ngei khan Isua a hriat loh thu a sawi ve thung a. Mahse, hetia Isua a phatsanna hmang ngei hian Isua chu Messiah a lo nih ngeizia a tilang zawk tho a ni tih kha Helai te hi ka rawn chhiar duh chhan a ni a, Isua a phatsanna khan Messia a nih chianzia a ti lang a ni. Messia ni lo se a phat bik miah lo vang tiraw? Messia a nih avangin amah pawn a tuar a hlo avangin a phat ta zawk a ni a, chulai tak mai chu Isua chu Messia a nih tih kha a ti lang chiang a ni tih hi proof na pakhat a ni bawk a ni. Zawhna hi ka zawt ka rawn chhiar ve duh a, nangmahni inzawtah lo inngai bawk turin ka han sawm duh chauh a. Isua zui duh mahse. Zui hlawhchham leh si fo tu emaw hnenah beiseina thu hrilh dawn ta la, eng ber nge i hrilh ang? Kan zingah ngei pawh hian Isua'n ti tura min duh tih loh chang nei fo lo tu nge awm le tih kha zawhna a ni a, helai zawhna pahnih hi mahni theuha han in chhang turin ka insawm duh bawk a ni. Awle, ka ti zawng kha kan zirlai kan zir theih te, tunkar kan zir theih te a ni a. Tluang taka kan zir theih avangin Pathianin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Amen. Kan zirlai a pawimawh hle a kan sawi tawh angin ngun taka kan zir loh chuan a pawimawh dan te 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 kan nuna a pawimawh dan tura kan chhar thiam theihna tura mit varna, thlarau mit varna te kan neih theihna turin Pathian hnenah kan tawngtai chhunzawm zel turin kan sawm leh duh bawk cheu va. Kan zir leh zel tur zirlai sawm pahnihna kan thupui tur hi a chung thu ngaihtuah a ni a, khenbeh a ni ta tih kha a ni a. Helaiah pawh hianin zirlai pawimawh tak tak mai kan en chho leh dawn a, kar lehlamah kan inhmuh leh theuh theihna turin kan zai Pathianin min kaihruai min awmpui zel rawh se. Amen.